eng tia chak nge thil hi tol kan en don alom tun trum chu nu noi le keman kan tikopang man lai hian lalram hlataka lal Stephen le lal no lia ten rawan rela kumtam tak chung chu fa an ot ve ema ni khat chu an nei ve theidon ta a ti chuan fanu an nei ta a ahminga Aurora an sa ani chu an fanu piang chuan an nuna limna na satak a thlenani ti chuan helarama hian cholpui tham tak an ponga alian atanga ate ber thlengin lalfanu piang zana an lan tir theinan ti chuan he thon thu chu he hlimna ni atang hian a intran ani mi puite chuan lim takin chol chu lal chung ko choi moinan an hmangta zela lal habard le afapa Philippa tepon Aurora pian cham lompui tur chuan an local ve a lal habard le lal Stephen te hi hunrei taklo in thian thato an ni a lal fapa Philip le lal fanu Aurora hi kumantlin ve le in nei turin thuan thlung sa bokani Philippa chuan nausen ne na chuan thilpek avakenga omzia shremia lovin nakina anupui tur chu avaena lalfanu entor chuan Ferris pathum tepo an local ve a Flora fauna le Meriwether ti anni ti chuan lal hena chuan malsom na pakhat theu an pek theinan an dila Flora chuan lalfanu hena athil pek malsom na chu mel thatna ani fauna thil pek chu rimoi angai na ta thule hla athiam nan ani atop bera Meriwether local ve a kathil pek chu ti asoilai mek chuan lal in kong ka pui chu thithona satak hian aron chem honga trek te lo tla in chuta chuan doi thiam Maleficent chu alo langa Ferris te chuan heta enge ti ilo tum ti in an thinrim hle a Maleficent chuan in chei dan vel chu avana sa vel Stephen misang sang isoma ni mo Ferris te thlengin ha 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 midang zong zong isoma ke ero somna katong lo ani mo ti in soya he thil thling wang hian Meriwether chu athin rim na sa hle beka Ferris dang je chuan an lo bing dai sham shama Meriwether chuan heta kan du lo che alo ti ngala chuta Maleficent chuan nuipa chuan oile kava be se lo ve kom dan hi min som the hil emo kalo ti a chuti chu kan kal thwai nge lalnu chuan iril ro kan tina em ati a Maleficent chuan engwang mo na lo be lalnu du tak ti na soile a eng malung oilo na kan nei lo ti en tir nan lalfanu chu thilpek kan pe ve ange ati a Ferris te chuan chu tho soizo chuan an lo du lo hle a lalfanu khombula chuan lalfanu chu venan tum ngala Maleficent chuan ngun takin lo ngai thavek ru lal fanu chu mel thatak le duom takin athang lian nge yang amutu te pon an ngai na fek don ma se kumsom poruk atin ni tlaya ni atlak ma in akut chu la hlumna achun anga ti chuan athi ang chu vele lalnu chu afanu lampan chuan atlan pheya afanu chu apom ngala ani theilo atia Maleficent chu anui le tofak faka lal Stephen chuan Maleficent mantur chuan thu apengala lalveng tu ten Maleficent an hualai chuan doi amang le a inti bo dai ani Flora chuan lungai su kalal pa le lal nu do takte o Meriwether thilpek pakhat ala nei lom ati a lalpa chuan he adoi na chalo takhi alakyang theyang mo ati a Meriwether chuan theilawang lalpa do tak ati a Flora chuan Maleficent do hi chu achak turul tuk ati a fauna chuan ma se Meriwether hian apui theyang che ati a Meriwether chuan a hopur hle a i thei top chhuaro an lo ti a ti chuan Meriwether chuan
ti hian thil pek chu a soita a ikut chu I chun chuan I thilawanga a aya I muthu anga mangai tu dik tak I ton huna achuk chi anga chu vel le ilo har chuak le ang ati a ma se la Stephen chuan a fanu chunga thil lo thleng tur chu al hlau thong renga alal ram chunga la hlum am zong zong chu hemini tang hian halral tir vek turin thu a pe ngala ti chuan la hlum am zong zong chu hal chiat vek ngal ani lal ina chuan ferris te po chu an la om ve zela an ti chun zum zela la hlum na halwang mai meya Maleficent doi thil ti theina an pumpel thelo tur tho te chu an soi ho vela Flora chuan Maleficent vati ti puila do hi ati ja thema na aswal lo ka be se ati a fauna chuan soi pui mo ati a chuta Meriwether chuan kan theilawang fuak shepania ka do ni ati a Flora chuan chutiang chu soi lawang kan thil pe khian thil tha him omcha athlen the kha alo ti a Meriwether le thin rim chuan Maleficent workshop chu ala chak hle ani Flora chuan ti thei kan niin ka sia ati a film khur tak chuan bom chunga an luta tu ma sia theilo turin an ti haule a ti chuan anin hril ru hloma film khur takin an ti ya atopa chuan Flora chuan thu a kai khoma ram hnoya kumsom paruk chung kan en kolanga kan pathumin mihring angin magic telovin lal kan dilang atia ti chuan an rem ti ta a Aurora nu le pa te chuan an fanu nei chun chu Ferris te en kultur chuan zana chuan an thla liam ta ani kumtam tak avi liam ta a lal fanu chu kumsom paruk atling don ta a cholar ram chu an hlim em ema a chan chu Maleficent ni a omni tura an ngaya chu thil ai hlu chu a om chuang lo an ti ani tlang sang kula chuan amaklutuk kumsom puruk chung te mei khoya nge ya omle borua ka tham ral ringot theilo munzong songa in zong kwal mo khwa ate ram hnuaya te le tlanga te mo snout chuan o muntina kan zong kan vai hian kan zong atia chuta naute putna zong zong an zon chhuat thu an soitel boka kumsom paruk chung zet mei chu naute hlir an ola zonga Maleficent in chu thu a hret chuan anui le chiama Maleficent ber anui taka chuan midang ho po chu an lo nui ve hloma ava beidon thak tak aza thak le mai in alutuk in mol in cho Maleficent chuan adoi phang chuan trekin an deng hrep hloma Maleficent an hlau em awang chuan an tlan chhe hloma chu kula chuan ka be seida nei om chun ini to zau takin ma lala tlei rol kumsom puruk mi asam rang ka chak anga tle a hmui ro sen duk anga sen wazong ro chuan lo cham mia su Maleficent chuan atia ti chuan a chawak chu a thlok ngala lalnu Aurora zong tur chuan kumsom paruk chung zet me chu lalfan omna chu tuman an hrelova ram hnoi pil ril taka chuan Ferris te chuan chenna in an siama uluk taka an lo duang loksa a chuan mihring pa ngai ang chuan an cheng ve a lalfanu chu an fanu angin an enkola April Rose ti in a hming po an kawani kupso parukat lindon taka chuan Ferris te chuan lomsak ve ngei an tuma lal ina an roi kirle ma in an thil ti sak nung ber tur chu ti chuan abik takle ro pui theyang ber turin Ferris te chuan an soi khom le hloma an ti lai chuan Aurora chu lo kala theimu valo khom turin an ti a hunrei takwa manga film khur taka oma tu ma belo turin an kaltirani akal yam nu chuan an thil siam tur an soi fela lalfanu kor hak tur le kek ei tur siam an tumta ani
Meriwether chuan magic mana tianglak an tuma mase Ferris dangte chuan an phalluwa kumsom paruk chungte meu mei magic an lo man to lo awang chuan ti chuan kor thui le cake siam chu an han tum le a magic tel lo chuan ram noya theimu azan lai chuan Aurora chu azaya nuam atil le ani ram sa chi rang rangin an zui zel boka hemini hian lalfapa Philip chu ramfangin alo chuaka Aurora zai thoma hrefuwa thom omna chu zongin asakornen chuan an tlana lama chuan thingzara a in tawa Philip chu atla a abula luiluanga chuan tla in a hu vekani chumilai chuan Aurora chuan ramsa chi sang sang hena chuan amumang ne chin chu ashila amumanga chuan lalfapa nen hunan lo mangdona voitam tak amumanga ane to awang chuan ataka athlen arin thote asoyani lalfapa Philipa thomna hu vek chu thelei chuan awa mufua athrian dangte chu hrilin Philipa hriat lo hlan chuan anwala hloma ti chuan lalfapa thomna mang chuan Aurora bula lalfapa ang chuan anin siam kol vela Aurora chu ahlim hle ani lalfapa chuan a thomna bo chu azonga anu dewa chuan Aurora nen chuan anin mufua ramhnoi chu an fangduna an lim hle a rei taknuwa chuan lalfapa chuan Aurora ming chu zo atuma Aurora chuan a hril dolawa zana kanina local ro atia ti chuan atlan ho deya Ferris te thil siam chu an che fu theilo hle a topa chuan Meriwether duang chuan magic tiang man an tum ta hloma ti chuan cake le kor chu an siam chunjom ta ani Flora chuan kor siamin fauna in cake siamani Meriwether chu intify turin anti a lomlo zet chuan atile a chumi pa chuan korrong Flora in asina asiam chu apola alo thlak pa zeu zewa asin le pola anin thlakwal zak na magic ka per chuan an ina tapatang chuan halmoi ang deuh hian a per chuaka Maleficent chaw akin an magic per chu alo mu fu ta lo a aron enfia ngalani Aurora po chu tlaya alo ho a azai thoman shat chuan Ferris te chu anin tifel zunga alo thlen chuan koran siam te ke kan siam te chu a hmu a Aurora po chu alom hle ani chuan amumanga thlendik thule ram hnuaya mi pa a hmu chungchanga soya ina chuan an ti chunchom zela Ferris te chuan Aurora chu lalfanu ani thule ate dlain lalfapa Philipanian in nei turin dan alo omto thute an shila chawak chuan an ti angai thlak rukna Aurora ani ti a hria a Maleficent hena chuan kullampanin akal le ta a lalfanu ani ti an shat chuan Aurora chuan makati hle a Ferris te chuan zan in hian lal ina I ho a hunto an ti chuan an chena ina mi pa local tur thu ashila mu anin tiam thu te nen Ferris te chuan an phallawa Aurora chu roma chuan lutin atap ta soyani chumini vek chuan lal ina chuan Philipa pa le Aurora pa te chu lim takin an lo ti duna eitur tui nai tak te ein zanlama an fate in mutur mok chuan ti chuan an nuwa Philipa po alo thlenga apa nen lal in kota chuan anin hniala ram hnuaya anul hmu nupuya anei du thu ashila zana chuan Aurora chu Ferris te chuan lal ina chuan aruk te in an lo shwai kir le a Aurora chu konga chuan ala tap deuh charani arum tor an thlenga Ferris te chuan Aurora lal lukhum torte an siam saka fianrel hun thapek luk an du awang chuan roma tang chuan an chwa sana Ferris te chu an ti le naka Meriwether phe chuan Aurora chu khonga em awang chuan lal Stephena bia ila lalfapa kher nei su se atia
chumilai chuan Maleficent chu Aurora room ah chuan aluta doi mangin Aurora chu inchung lama roi chawa inchung sang bera Maleficent in Aurora a roi chuan Maleficent chu la hlum na a in doi chang ani Aurora chu akut achun tir ta a chu vele Aurora chu kumsom parukal ta a doi soilok ang khan atlu topa thilovin amuthlunghal ta sokani lalrama chuan lalfanu kumsom paruk ling tur chu halpo anen an loma Fairies den Aurora mu an mu ta ka chuan lungai takin an oma lal Stephen le lal no lia shil an she em awang chuan magic thalo an mangve ta topa lalram chunga mi puizong zong chu lalfanu Aurora thole ma chu muthlovik turin an siam ta a lal Habarton lal Stephen hena afa panupui tur chungchang ashil le don tia chuan an muthluve ve buka lal Habart chu tlema amut hardeu zo ka wang chuan ala ti chunjama afapa Philippan nula pakhat ram hnuaya mi angai zon tho asoi chuan Flora chuan ashifu a Aurora chungchang asoi ti asiat ngala wangin Fairies dang te chu ashil wata ram hnuaya kal turin an wathlok phei ve ta ngalani ram hnuai ina lalfapa Philippa athlen chuan kongka akika achunga alu hnu reilote a chuan Maleficent chuan a hotinen chuan an no mana kula an shwai tadaya Fairies te an wathlen meu chuan Maleficent omna tlang kul an kalangai ti kha an shita a an hopor hle ani ti chuan film khur takin Fairies te chu kullama an thloka kula chuan Maleficent le a hote chu an lo lomin an lo lam huaya anu dewa chuan Maleficent chu Philippa tan ina endur chuan avakala lalfapa Philip iwangui ve hunlimom takima a omasin lalfanu chanchuak tura chu han ente lal in hi achung sang bera chuan amangai ber amang mekani lalfanu Aurora chu ramhnuaya nulai mu tho akhani e amel thareng asin asam rangkachak ang amui ro sen dukang ani kumtam tak amuthludon he tani na tang hian ni chanchuak theidon tasilaba Maleficent chuan hnuah Fairies te chu Philippa bula an lo kala film khur takin omro an ti a ban kol te chu ti chha sakin an chhuah tir ta a dikna om phole thudik chem siam sakin he man ro hian swal na ani ang an ti a kolatang chuan tan chu an tum ta ani tan in kongka an pel cha chu chaw a khan alo mu fu le a Maleficent hote chu a aw thata dum duma ti chuan anin ta chia mani Philippan asakorom na athlen ma deu chuan lungin lodel antuma Flora chuan lungchu toiphona alo te changa ti chuan an tlan zela thalin loka antum le a chupo chu pangpara an lo ti chang le a ompho a inveng pa chuan engma hliam tor lovin a om thei pha ani Meriwether chuan sakor ke kola an thlunna chu magic tiang mang chuan ati chhia a chu vele Philippa chu sakor chunga chuangin kulpon le akut vel chu tlan chwa sanjel an tuma chumilai tak chuan an tlan chwa na kong kopui bera chuan tel sovin le an lo tuma Flora chuan chimbal siamin tel chuan a le tlang theilawa Maleficent kul chu an chwa santa ani chaw akin Maleficent shilatuma asham tawak wak chu Meriwether chuan a umlet le a doi manga awong fu hnu chuan lunga achang ta deya chung an thom na satak awang chuan Maleficent alo hara chawak chu thu a hril mol mola ma se lunga achang ti a hmua Aurora te tlan chhia po chu awa hmufuwa Philippa chu manmo takin atlan zela Maleficent thinrim chuan Philippa kalna tur leite chu doi mang chuan alo ti chhezela ti chuan doi hlau om tak ling tam tok chu ram hnuai le la Stephen lal in zong zonga chuan ada khat ta veka Maleficent chu anui le vak vaka ma se Philippa chuan ling te chu thudik chem chuan asat bung mia ram hnuai kong sat kopa chuan Fairies te chuan Philippa chu anlo tran puya
Maleficent chuan thinrim takin alo zuya tuna chuan keima mi pal tlang tak tak angai tawng nang lalvapa Philip ka thil ti theina zongin dragon lian to ka chang ang ka hne don che Aurora bula I thleng top lawang ava phak chuan dragon lian to ka alo in te changa an in beita chiama mei al na sataka wang chuan khama Philip chu alona ngaya Maleficent mei al chu achak em wang chuan Philip chuan a pho chu khama chuan a thlau ta a Philip hun khir taka dai chuan Flora chu alo thlok pheya Philip thudik chem chuan swal a hne theinan chakna thar alo pili a chu vele Philip chuan Maleficent thina chuan avoma Dragon lian tok chu khama chuan tla in achin hre loin abota ani Dragon ne nu chuan sakor le fairies te an local naya hling la ang po chu an bowa lalin lam chu an pan le hloma lalin an vathlen chuan mi zong te chu an lo lam thloveka te chuan lalfanu Aurora room lam chu an panta zela achung ber room an thlen chuan lalfapa chuan Aurora chu wa hmu a hmoya achuka doi kha phelina omta ani khomi pui zong po chu an lo har chuak ve ta a lal Stephen le lal Habarda te an lo har chuak chuan ti chunzom le an tuma lal fapa nu pui tur chungchang lal Habardan soyan tum le cha chu to torot ari a step atang chuan Philip le Aurora te chulo chuk donin lal Habarda chuan makati hle a amit te anoi nok noka lal fanu Aurora chuan anu le pa chu avako a lal Habarda chuan thil omja chu ala shethiam theilo makati hle ani ti chuan lal fapa Philip le lal fanu te chu lim takin an lam dona fairies te chuan room balcony tang chuan an lo thlira Flora in Aurora corpol ha amu chu asena ati changa Meriwether in Apola ati chang le a chu teng zelin lim takin Philip le Aurora te ero chu an lama